nipal chiat na rap thak takin min shil chian em ni ka hria chu kan nu pui pasalte kan fa te kan nin le lo thatak tak kan motor changkang tak tak te kan sum do na te kan na thatak tak te hi kan hmalam hun ani lo te hi min ron shil chiang em in ka hria he nipal thil thleng hian te ro kan hmalam hun zok chu engtinge kan soyang than pi lampang thil zok hi kan hmalam hun chu ni ya kum som rian mi chau an thilo nau sen te pon thia nipala khan ngai to te u no pang an thi chau ti po kan hria school no pang tam takha tuilian kan ron no la ni chu ara phla lo tuklat chu tiang ani wang chuan kan chung kwa ate beratanga lian ber thleng hian kan dam tlang em le ti kan in zo ngai chatuan nuna konga hian kan fa te kan hroyem pathian tok turin kan tu le kan fa te pathian lam nei pui kan tu mem nu le pa te pi le pu te hian kha nepal mi pui tam tak te po kha an thlir le zel tiang an thil nei zong song te lo kholin lo ti pung viawin malam pan zel tu le ma son zel turin ngai tu la ka lo seng viaw ma se kha ogas ni som ni paruk zing lampanga khanin minute som chung lakin khang an malam hun be se na zong zong ka an chan ta fek ani kha Sing nun cho thlir tu le ngai thatu te in safain atharin chibai le vek ule isuan en voin zir lai kan zir ho tur tan chuan imma hun ishelo in peiro ti thu pui mangin zir lai poimo em mai kan zir don ani kan hrianga tun kal chho ogas ni somni parok sang ni somni parok ni lai ni a jing lampang a chama huna khanin nepala thil rap thla tak mai a thleng ani ti kan hre thawanga video te kan lo clear hlomin ka ringa rap thlak em maya e kha thil thlen na mun tibet le nepal in rina Tasua district anti bote khosi lui mo khami lui kha chomholama khanin glacier vur tlang khanin khami ron chim khanin tui kha aron ti fok khami ron phul liam ta kan ti perang chu kha khanin thil rap thlak tak mai kha ron thlena leimin na sa taka siam ngala tin luilian tak dan cha kha aron ti puang fok aron ti pung fok kan tiang chumo khami khanin anoi lama khan aron puk ke ta khami puk ke thut khanin chu lui insa tapak chuanin mihring nun na tam tak ugas ni somni paruk khamini chomhalam pangkhanin nuna tam em mai asot ta fak maya tin khopum pui mai kha tui hok tui lian mo chir nena inpol khan khwa chim fak ta ni ti kan hriani kha poi em kha tui lian luang zel khan to na hian Bihar lampang UP lama gandak lui ati len thayan rin awang hian to na hian an lo in ral ring la se me man lo in ring lok na sa ni to na hian chu video te kan lo hmunga arap thlak em maya tui le chir inpol khan ni ber maya kongpui pok kilometer somli vel sang kha achim chho hian ani chu tiang khop chuanin kha thil thlang ka rap thlak em maya chu chu ogas ni somni paruk zinga khan ania kan hrianga kha rasua bialmo khami bial chunga mi puite khanin an ma hun tur kha pakhat man shelo reng ti e kan hrianga enge thil lo thleng don khamini khan enge ron tho cho pui don an shelo reng zinga anan tho phat atang khanin nidang ang bokin an ti ngai bokin zing khan tho chok le a zinga tong trai mi chon tong trai chok anga tin tong trai lem lo te pon tho chok vele thonga tin nu tam jok chuan ei rong bol khan an boi ngal thau bokanga tin no pang school culture te pon boi pui viawang tin na thok tu tur ber chung khat pa ber po chung ko ma son zel du khan na thok tur in bo sai khanin tiang khan hun amang ve mek bok don te chiang em ma se khamini hun an man tur kha chung ko zong song te an phagang to ko ma son tur anin bo sai lai chuan tepet ram vur tlang ron chim ta thut mai khan chu chuanin bote ko si lui chu aron tilian ta thut mai ni chu arap thlak em maya chung ko tam tak malam hun ka ron ti to fek mai ni chu minute som chung le khan ani le ngala khami minute tam lo te chung khanin malam hun be se na eng ma nei lovin chung ko tam takan liama tuna hianin
mi tam tak an thia tin mu zo lo tam tak an oma liam tam tak po an oma ni mi asang tel tak meu thu tur ngai ani ara phla khop mai chu wang chuan an dam chunga an tho chu zong sung ba ka khang mi pui te kha khang zong zong ka an chan thok le kha ta an chan ani mai lo an nun na lu tak kha an chan lom bo ga ni avan rap thak tak em tro kha thil lo thleng set kha chu he thil lo thleng thi heng chi na sang sang lo thleng thi ni a lo thleng mol mol ani he ko vela hian amaro chu heng chi na sang sang lo thleng hian pathian min nei tir tu tur ani lai hian lo thon na pon kan lo khat tlat lo thina kan nun ngai pok hian hun kan mang thin hi thil mak ang reng ve tak chu ni pathian thu tanga kan an hian he thil lo thleng hian in pathian thu in sir lai min pe khi aron nem nge chiang em in ka ria mishing malam huni avan nget lo tak em ti he zir chho thain ka ria tero malam huna be seite kan neya pason zel turin ruam hanate po kan neya kan malam hun thil lo thleng tur kan suang to thil engkim mai le ke mani nun na nge po hi avan nget lo tak em ti he nepal thil thlenga tang hian kan bible na alo soi hi a thleng dik chiang lein ka ria chu wang chuan kan malam hun hi kan thelo reng renga voin hi mol liam hun tur voin hi mol ka liam hun tur ani don nge don lo kan thelo reng reng tero chu wang chuan jakob bung li chang som pali thu hi alo dik lein ka ria enting alo in zia nak tu ga chu nge lo om don in thra si lo in nun na chu enge ni chhum rei lo te lo langa ral le ta mai thi nang hi in ni sia alo te ani awan dik em tero kha nepal mi te khanin voina tuilian hian min lang ti pakhat ma an suang to lo reng reng an ring phadon lo sim sim chu ke ni po voina hian nak tu ka hian kan chunga enge lo thleng don engma kan suang to lo sim sim tuilian in miron nang chingang emo accident kan thiang emo chu kan hmalom hun turi thil lo thleng tur kan shelawa kan suang to lo boka nak tu ka the tur hian in kan in pe lo sim sim chu mi hring zia ni tlat mai ni chu wangin he bible chang kan nun na chhum rei lo te lo lang atia chhum ron lan hun he rei lo ma zinga lo langa chuna chun ral le mai he ta chhum an ti takhi kan hriat fia thiam theinan tian an soi zau bel kan duwa tui kan an chuanga aron so parta a huron khu kha ron chuak aom ta ni chu ma se tui so kha kan an off ta kha a huron chuak khami ka rei lo te a khanin ar tham ran le mai thin chu chhum rei lo te lo lang anga ral le ta thinang hin ni tiom zia chu mishing dam chungi rei lo a chu wang chuan voin hian accident wangin kan boral thaya mizoram chung en kol taila a khopuya te pon tlan lu taila kanan hoya kanan dang dewa electric ruin sam fek maya ron chat palta se electric man wangin ka boral thai thadawin film khur takin bikin tlan maila mi film khur lo zar ka zau thai tho chu engang pon nun hi uluk takin mang maila kan chunga hian har sana thleng don lo tina ni lo reng reng chu wangson voin hian accident in I thi thaya voin hi I boral ni lo ni ve pal thaitlat chu wangson kan malom huni kan chelo reng renga chu wang tak chon he zakopa zia hian in nun na chu rei don lo tuna hian pathian nei ro tin min som lom te chiang len ka ria tin thu fing te bung som ni pasari chang khata hian atuk lama thil lo om tur chuang chu mini chuan enge aron chho pui don I hra si lo alo te ani afan dik em tero voina nuam cheni la nakina pathian kan hayang chumi thin lung chui pu ni chuan setana bum na thang hlom lu tukai tang mek tina chu tiang ril ru I pu ni to pho chuan inakin hun khan inuna enge aron chho pui don enge aron her pui don I shelo reng kan shelo reng chu tiangang ril ru pu chunga khovela nun mang te reng hi ti fu pakhan manom lo nakina ka sim mayang nakina ka piang thar mayang ka thi don dar kara emo ka piang thar mayang chu tiang thin lung pu te I lo ni pal vai ni chona poi don lu tuklat voina nuam cheni la nakina ka sim mayang adik thailo ne chu voina hian ti turin in pai angai engwang mo naktuk chu na nge ron her chho pui don I hra si lo te ni thu fing te bung som ni pasare hian chu wang chuan voin hi kanin siam that hun kanin pei hun tur zok chu ni voin pa ka hlui om lo reng kan malam hun koi khat po kan shelo chu wang chuan voin hi kanin pei hun ti amosa zia ka kan muwa bungli chang som pani akhan I pathian tok turin in peiro a ti tlat mai ni chu wang chuan enge in pe na dik tak chu ni tang
malam huna ta na in pe na chu kan mamo lo che khol in le lo thatak lo din huan lo ram thatak lo nei motor thatak nei tum chu tiang lampang chu ni mi lo heng hi kan mamo lu tuk chu ni ma se chu chu atok zo lo reng reng kan malam huna ta na in pe na tura tan hian atok zo tlat lo heng hian in chatuan nun na kong a min chuai lova boi pui tur dik tak khrisa i boi pui si lo chon om ziom lo chu wang chon kan malam huna ta na in pe na thapper mai chu voina tuna nge hiam isuan ne na inrem nan na ya anung zui tura du than na nakina ni levin tuna nge siam hi kan momoni chu voina ta chu naktu ka ta nakina tan hun lo lo om tura ta na kan in pe dan thapper chu ni afan poi mo em tero kha nepal mi pui tam tak te po kha han thlir le zel tiang an thil nei zong song te lo kholin lo ti pung viawin malam pan zel tu le ma son zel turin ngai tu la ka lo seng viaw ma se kha august ni som ni paruk zing lampanga khanin minute som chung lakin khang an malam hun be se na zong zong ka an chan ta fek ani kha an mani nun na ngai po an chan asin afan poi tak em tero chu wang chuan khrista nen in rem na an lo nei si lo phei chuan khovel thil ro lu nun na engkim chan bok chatuan nun na chan bok khani don chu wang chuan he nepal thil thlenga tang hian zirlai zir chho tur kan nga le ka sia voin hian kan malam huna be se na kan naya ma son turin ke kan pena chu kan ti lo tur ani mi lo kan ti tur ani ma se kan nun na luper engtik lai po malam hun thil lo thleng tur ta na kan lo thi thut po ni thaya chumi tur ta na kan in pe na thapper christian en voina kan in zom chuan si lo chuan minute som chung lekin kan be se na zong zong chu a tham ral thei ti kan in ria ta ngai chu wang chuan voina iso kan panangai mathai bung somni pali chang somli pali a hian chu wangin nangni po in ring rengin omro in rin lo huna mishing fapa a local don sia atiani avan dik em tero in ring rengin omro in rin lo dar ka ra mishing fapa local don ati enge heian a soyom ziani tang ruk ru local a ma se ruk ru local hun tur ka kan shelo reng reng chu wang so lo in ral rin reng angai ruk ru local hun tur kan shelo reng reng kanin ring lo ni chuan ruk ru local hun tur kan hriat miu lo wang khan aron kalani chuan min thong thut don chu tiang che chuan khrista local hun tur kan thelo reng reng kan lo in rin reng angai kanin ring lo ni chuan tuna nepal tuilian khop mi tam tak aron ti lumang mai khan aron thleng phut don ani chu khami huna chuan in ring mi lo tan chuan in rin hun om to don lo thok le khata thil lo thleng phut ani tlat chu aron soi tum chu ni chu wan jong khrista local huna hian lo in ring lo in pe sa reng kan ni lo chuan thok le khata mi ron nang ching thut don in bo sei na hun om to don lo kan tlai vek don chu wang chuan voina thattakin nun kan mang lo ni chuan voin hian enge ron her chu pui don po kan shelo san in a lo thleng lenga naktu po lo thleng le don chu kan muliam hun ani mai thei ne chu wang chuan voina thi tura kan in bo sei kan in pe reng lo chuan thi thut thei kan ni tlat tunlai thilom zia ber chu china sang sang a thleng ani mai lova thi thut na tam lo tuklat accident thil wang po ni lo heart attack te hi afan tam em ter stroke kan ti te hemi covid 19 no le na tang an phai chuan heart attack a thi ten tam em to chu i chunga ka chunga lo thleng ve thei reng chu wang chuan kan lo in ring reng ani lo chuan kan hmalam hun hian enge ron thin chu adon kan hriat miu lo wang hian voina thi tura kan in bo se ngai chu tiang tu chuan kan tran tharangai ni engtik niam ma chuan unau du tak kala thidon nang poila thidon tin engtik niam ma chuan in nikin ni khovel top khrista local le nani lo thleng nge don zona poimo em chu in pem le ti hi ni ima hun koi khat poi shelawa tu na hian in pem le chu zona kanin zo ngai mani thinung thawin chana lo petaila chu wang chuan tukina hian ngai thatu du tak thina hian hun be nei lo te ka shil du che ni thina hian hun be nei tlat lo kum som rian mi chau an thilo naw sen te pon thia nipala khan ngai to te u no pang an thi chau ti po kan ria school no pang tam takha tuilian kan ron no la ni chu ara phak lo tuklat chu tiang ani wang chuan kan chung kwa ate beratanga lian ber thleng hian kan dam tlang em le ti kan in zo ngai chatuan nuna konga hian kan fa te kan hroyem
ปะเทียนโตกตูรินกันตู้เละกันฟ้าเตปะเทียนลำในปุยกันตู้เมมนูเละป้าเตปีเละปูเตเฮียนไทยโตบกันสัวเราหนิส่วนกันอินชีรุนอลาแข่งดอนไทยโตบกันสัวง่ายวันเฮียนเตอร์เฮบรายบุงกัวจ้างสมนิปัสริยาเฮียนตินมิชิงตันไว้ขัดที่รัวตันนี่จุมินหัวจวนเราเรลนะเอามังอเดียนี่จู่ตัวน่าเฮียนอิตานกัตันคงไอ้นักกงหนอันนี้อ่ะนักตุกอิติเซนนี่ส่วนนักกินากันติเซนนี่ส่วนกันไล่ปัลไทยที่ปะเทียนทูนี่กันไล่ปัลไทยลัดปะเทียนทูอ่ะส่วนตัวน่ะอ่างไงลัดตัวนี่หุ่นลมอมจูนี่ตัวนี่ชันดำนั่นนี่จูนี่อเดียข้าในปละทิลราพลักตักเหล่าแข่งอาปอขานอินไปเองซาตักอมังโมอินไปเหล่าเองซาตักอมังโมสู่จุดยังบุกส่วนวันเฮียนกันพลังหุ่นก้อยขัดปอกันเชลวะปะเทียนทัวส่วนตัวน่ะอเดียเสร็จแล้วส่วนนักกินอเดียมาเสกันปะเทียนทัวส่วนตัวนี่หุ่นลมอมจูนี่อดีตัวน่ะซิมตัวระอิเจชัวกะตัวน่ะปะเทียนในตัวระอิเจชัวกะตัวน่ะไบเบิลเสียตัวระอิตรังอิเจชัวกะตัวน่ะจงใจตัวระอิเจชัวกันในส่วนนักกินเจล่าไบเบิลเชียร์ดอนนักกินเจล่าอีจงใจดอนนักกินเจล่าปอปะเทียนอินในดอนตีนะมาเสตัวน่ะปะเทียนปอในตุ้มโลจงใจปอตุ้มโลไบเบิลเชียร์ปอตุ้มโลอินในส่วนนักกินไหนไม่ติดดอนสวงโลจู่ตักจู่ในตัวนี่หุ่นลมอมซูนี่ตัวน่ะซิมตุ้มตะเฮียนนักกินอ่ะปอนซิมดอนปะเทียนน่ะตัวเราแข่งดอนมาเสเสร็จน่ะส่วนนักกินอ่ะอาทิเจล่านักกินจู่เสร็จน่ะตาตูนเวทุ่งจู่ปะเทียนตาจู่บางส่วนตัวน่ะกันเจ็ดช่วงไงปะเทียนน่ะตัวเราแข่งดอนนี่จู่บางส่วนตัวกินอ่ะเฮียนง่ายถ้าตัวดูตักนิพัลเชียนน่ะรับพลักตะกินมินชิลเชียนนี่ก็เสียจู่กันดูปุยปัสสัลเตกันฟาเตกันนินเล่เหลาชัตักตักกันมอเตอร์จังกังตักเตกันซุ่มโดนเตกันหนาชัตักตักเตหิกันมาลำหุ่นอันนี้โลตีหิมินอนชิลเชียงมินก็เสียเฮนิพัลทิลเชียงเฮียนเตอร์เฮงกันเล่าชวนกันเล่าอินหานะกันเล่าจะเป่าปุยเองกิมไปหิเฮงทิลลิมน่ะมินไปเวตูเตปอนเนี่ยนี่น่าตักส่วนมาเสเฮงทิลกันในเรารู้ส่งหิกันมาลำหุ่นอันนี้ทัดโลกันมาลำหุ่นโจกซูเองที่ไงกันสยังทานปีลำปังทิลโจกหิกันมาลำหุ่นซูนี่อ่ะซูบางส่วนวันนั้นที่ตัวเรียนกันอินบัวเสมกันอินเปมตีหิกันอินสองไงตัวนังเฮียนฉันนำตัวจูอัธรินอีปนังอูจู่กันนุนินอามโมเปรซูนี่จู่บางส่วนวันเฮียนกันมาลำหุ่นกันเชลล์แรงอ่ะมาเสกันมาหุ่นตานเฮียนอินไปนัตัวจูกันเชมทุงกันมาลำหุ่นทิลเข่งตัวเองมากันเชลล์วะเชลล์เล่ไม่ละกันมาลำหุ่นเซลตัวตานะกันเราอินไปนัตัวทิลจูอิชเจียงดอนกันเจียงดอนตุกลัดจู่ที่นี่ส่วนตัวนังเฮียนเขาสักตุมเซลอายินเตียงอีส่วนเองวันน่ะกันเตียงไงนี่จู่อีส่วนเองอีติงามันในส่วนอีทิลบอยปุยอาคารมัลสมในดงไม่ยังอีมาโมจุลลปนเปดอนเซมาเสอีส่วนบอยปุยมาสีละวะเฮงทิลริงมุดอีบอยปุยทิลตั้มตะโกมังซูเฮงโบราณน่าช่วยดอนเซอีส่วนกันบอยปุยยังไงจู่บางส่วนวันเฮียนอุณาวดูตักคริสซาเฟลนักกอร์ฟัวเฮียนกันเราอินทอมเวตัวเอ็มฉันดำนักกอร์ฟัวซิลเฟนเฮียนกันอินเบลเวตัวเอ็มเลยคริสซาปนินวันกายตากนุนในตัวเรียนเปลี่ยนฐานะจังอินนี้ดินมากันเราโซนเงี้ยนี่อะเขาเวลทิลรงตามมาโซนะถ้าเราลำปังอาจวนชุดละจกจู่อินี่กันอินโซง่ายนี่จู่บางส่วนวันเฮียนกันนุนเฮียนกัลสันตูร์ซิมตูร์ตั้มตะกอมานักกินอิติเซลนี่ส่วนอิตไลดอนจู่บางส่วนเฮตุเฮียนหันขาดกันตัวทุบวันบุ้งนี่จ้างสมนี่ปะกตาคานตินซิมนาตูรินหุ่นบีกตุกะนี่มาเซลมีอังไอจีนจะซิมดูโลอะเดียนี่เฮไบเบิลจางเฮียนอุณาวดูตักขาเนปลมีปุยตั้มตักเตขาปะเทียนินหุ่นชาเปเฟกะซิมนาตูรินอันตานหุ่นเบียตุกสักเฟกะจูอันตานะหุ่นเบียตุกสักซูขานโอกาสนิสมนี่ปรุกจีงาขานินตีโตเป็นอมันนี่มีตั้มตักซูขาตุยเลียนรันบหกกัลจังขานินอันหุ่นบิรวดอันหุ่นบีอันตานะตุกสักซูตีโตสักอันนี้ลัดจู่บางส่วนวันเฮียนนังเล็กไอฮีปะเทียนกันโลเนียกันโลเปลี่ยนทาร์ไทยนตัวตานเฮียนซิมนะหุ่นบีตุกสักเวทเท่ากันนี่อ่ะจู่กันตานะหุ่นบีตุกจู่อัตโตพุ่นตัวอิเชลโลก็เชลโลแรงจู่บางส่วนกันมาลำหุ่นตัวจู่ที่ยังคบกันเชลโลนี่ส่วนกันอินไปดานตัวจู่อิเชียก็เชทุงอ่ะจู่ที่นี่ส่วนตัวนังเฮียนคริสซากันปนังไงกันตีชินเตติโตลวินกันตีไงโลไบเบิลเชียร์จงใจ
pathian nei biak buk pan awan tam em taru sim tura ke pen chu inun pui angai voina tang hian chu tiang ani lo ni chuan sim na turin hun bi ka tuk saka mi ngai chin chu sim do lo atitlat hun bi lal pan tuk sak che a dakar som ni pali thu inang thapin lal pan tu te mai poi men pe a chu hun dakar som ni pali chung chuan krista tan nu ni mangnge khovel lampang rangot i boi pui chu tiang rangot i boi pui ni chuan i malam hun thil lo khleng tur hian aron nang ching chenga boina har sanna beidon na nu lu ton che ni chuwang chuan voina tam thi turin kan in bo senga krista panin ni tin ma son sel turin he nipal thil khleng atang le tuna sarmon toy te kan an soikal tang khan nun siam that itu mang utin kan in so mani chuwang chuan ngai thatu du tak voina tang nge hian lalpan hun tha pe chia khongoi nei itan katan hian atam mani krista khongoi nei ma se kan malam hun tur koi khat po shelo hian kan malam hun a thil thir don fak vak lavin lalpa hian min ompui atan voin kan mangteng tin lo che chuak zola chu chon nun hlimna pe chenga chatuan nuna konga ikala chatuan nuna chu krista local huna ila kala chang ve don ani chu tiang nun chu kan lo na ya krista kan lo nei zel thena turin athu kan soite lalpan kan zatan malmin som sakro se